Olevo in hi in rin ni khuang choi thla ni som hi pakwa ani a kan hriat angin Russia chuan Ukraine ramalak aram chunga aseng lu veng him tur le ground lam thunun turin sipai nuai thum in dona aron ko belti kan hria a Russia chuan Ukraine rama in do tura reservist a ko na chu an zo to ni in na puang sipai nuai thum ten in dona mual an ron rap to tia puanga thlakhat chungin mi nuai thum zet an la lut ta ni in hasoyani an zinga hmun lia thena hmun khat chuang chu in dona hmuna an ron thon to a hmun thum te chu hrual zoi me kan ni he reservist ko thoma hian in dona ma chhon du lo Russia mi pa sang tam takin an ram an tlan chiat san pha a in then na thlen tu mobilization drive chu ti to pani in dona du lo mi puin nor an huai hot pha hial bokani kha Defense Minister Sergei Shoigu chu State Television a President Vladimir Putin a hriat tirna angin a in lana sipai ko lu bel chungchanga thu thararon puanga tuna hian boina hmuna reservist singriat sang ni da an ni to thule midang nuai ni sing khat sang riat chuan training an nei mek ti Shoigu chuan a puang bok Mr Shoigu chuan sipai nuai thum ko tura ruam man na chu ti felani to a midang ko lu bel tumna to hri lo ati Putin hian thamasa khan indona hmuna a sipai ten har satna lien takan to awangin partial mobilization halo puang to a mase mobilization drive hi du lo tu an claim ati thunai tu te chuan mi then khat kum upalu tukemo kum tling lo sipai tlak lawangte draft atel ti sual pala omni in an soya mase chin felani tur thuan soi Russian mi pa nuai tel zet chu indo turan norlui an ni lo nan an tlan chhia ni in an soya mitam zok chu an then ram Soviet Republic ram hluya an tlan chhia ani he sipai ko bel na hi indo mek na Russia chuan chaklo na konga zo ti lan na ani ti in khothlang lam chuan an soi ve bok Western military analyst te chuan he khola pa hian Moscow in KM sang khata thui front line a sipai chakna atlak chamna chu atizia theidon ni in an soya mase he drafa sipai hlutna omjenei pui tur chuan Moscow in reservist te athuam that dan le azirtir thatle thatlawa ain nga don ani Russia le Ukraine in dona abawruak lian ber tura ngai chu tuna hian in mung meka Ukraine chimlama thleng don ta Ukraine sipai te chuan tun thla chung hian Russia in ram anga apuan zinga khopui lian ber Kherson lak tumin chetan la tran mekani Kherson khopui hi Ukraine ram tender tu Dnipro lui zau tak kama in hunga a chevel biala hian Crimea rampan na khan poimo taka oma Crimea tuipek na Ukraine na an thunun na hmun po oma hmun poimo top ni in Ukraine hian lak let ngeyan tummek mase tun hnaya Ukraine mason na chu atlan yam ni in an soya Kiev chuan siklesa in thlak wangani thuwa soi Kherson in dona tura hian rampan hi sipai te anin buat seina sa hle a kan hriat angin Russia chuan ami puite a chhuatira sing sari chuang zet chuak to in khopui anti thol barricade le trench nen anin buat seina sa a hetiang che hian Ukraine lampo in Kherson daya ral thuam lian himars nen anron in bun ther fur to a tran hun an beng bela tom himna tur khur siamin barricade nen supply kong nen escape zone nen engkim an buat sei mup mai rocket mortar artillery tenen an ron bor tu ani ber mai Ukraine sipai chuan 120 mm round mortar nen kilometer khat aya hlalawa tangin thoman ron chhuwa tranta kumsomnga pakhata upa Ukraine sipai henadi chuan Russia sipai te chu mual zau taka ral thuam tam tak nen an ron inzar phar to ani ati Ukraine sipai henandi chuan Ukraine silai pu te chuan silo hnunglama Russian armor vehicle te silai da na te chu an beya agriculture region a Russian sipai an ron inzar phar awangin agriculture len ta na poi thayani awangin ral thuam lianin an lakap lo mai ni in a soya ma se sel an nei tam tok ni in a soibok Selfire duel skara silai mu hmanga in chan let na kara sel pakhat kan thon phaya piangin sel panga velin min ron chang let zelani ti in Ukraine lam chuan an soi
Russia chuan Kherson khopui po a huam telin Dnipro luitlak lam kamaram alua pocket atangin civil mi te chuak turin thu a peto a Kiev chuan he hmun atanga civil mi te chuak chu Russia chuan ti luina hmangin an lor chuak ani anti kum sang ni som pali atanga Russia thunun na hnuaya thenom ram Crimea ruai tu Sergei Aksyonov chuan Ukraine in counter offensive ani ma in Kherson atanga tlan chiat tum mi pui te chu Russia ram bial hmun rang ranga son chuan ni to a mi pui ruai chu na hi zo ani to thuwa soi Ukraine General Staff chuan damdo in le sumdon na man te po ti ru ani to a son chu ani to thuwa soya in ruaka Russia si pai dang da belan ni thu ki flam chuan an soya Russia po na sa takin anin buat sa itia chianga he in bay na tur hi anasa bia don le ani Ukraine si payan thian tam October ni somni panga atanga ni somni pasari chung khan Donetsk in bay na Nikolaev le Kryvorog area Ukraine si pay zaruk somnga chuangan thia mi zathum chuangan liam bok ni in Chechnya ruai tu Ramzan Kadyrov chuan telegram aron ziak October ni somni panga atanga ni sari chung khan Nikolaev le Kryvorog area ringot po si pay zaruk somnga pasari ka hluman ni midang zathum an liam bok ani he baka hian si pai man ruwa chi rang somni chuang Russia lam chuan an ti chiat saka chu baka teng pariat infantry fighting vehicle pangale armor somni an ti chia ani ti in Kadyrov chuan a soi danin Akhmat Special Operation Unit te chet na hmuna chuan Ukraine si pai sumkwa panga dang an thi boka ni khat chung lekin kan fighter te hian tank infantry fighting vehicle panga armor vehicle le pickup truck pali an kap chia fortified position pani mortar manga thuam chu an ti che boka ti in Chechnya ruai tu chuan a soi bok heile an lam tang te tan nuclear mania kan soi to a Russia le Ukraine in do nu hian Russia le US in hrui po na sota Ukraine in do na chu US lam tang le Russia in hrui po na hmun ani me ka ni dai an theu na tur le anin tlo khal nan te le lampol te vo nan le ti thai nan te ram ria ram chak tak din chua chu an tum dan ani me ka ni nuclear power plant din tura ruwa man na chho mek hi ani na taka chuan nuclear siam turin kan puyang cheu an tingai lo nuclear nei ramte hian nuclear reactor amuanom zonga man ti thu puinen bulan ran vekti kan hriata tha chuta tang chuan uranium level disangin ral thuam siam nan an hmang le ta thina ne Russia chuan Burma chu nuclear reactor siam sakatuma inbiak na an thar tho ti kan soi to bokka heti lai hian US po an bang bik lova thlani vel kalta khan US chuan Russia ram ri depa Poland chu nuclear reactor din turin an pui thei thu a soya offer a pe ani kha US offer chu Poland chuan nimin lam khan an pom thu an puang ta nuclear power plant din turin ma an la chhodona Russia ep turin nuclear power plant din sak chuan zia nei lo mai thei an tumber zo ka chu Russia dai dawa Poland chu ram chak taka din chu ani NATO ramri depo hi anti chaka nuclear ral thuam manga din chu an hidden agenda ani he indo na hi NATO le Russia in mek na hian lian zo ka ani nel na konga abul tran na ani chhodon ta zo ka ni mel hle tuna tanga kumsoma chuan nuclear ral thuam nen anin ep mup don ti hi tuna an che dana hian a lang chiang ta ani Poland chuan NATO sipai omna nget ni le US nuclear ral thuam po aram chunga ho sadu takzet ni in President Andrew Dupa top 8 chuan a soya Washington nen atomic ral thuam chungchanga conceptual in biak na an nei ni atarlan ani Russia lam chuan Poland hian nuclear sharing program a hian telve an tum thu an soya he program noya hian US chuan nuclear bomb nei lo NATO ram engemaw zata nuclear bomb ada to ani ti in Russia lam chuan an soi US State Department chuan rang takin hei hian ron chang le ta Washington chuan kumsang khat zakwa sumko pasari nulama NATO member a piang te hna atomic ral thuam thon chuak turin ruam manna an nei lo ati he thil chungchanga hian Poland nen in biak na an nei lo ni in US State Department thu puang tu chuan a soya engpo ni se Russia atlu chia ani lo chuan NATO nen hian Russia hian boruak lian zok an nei don chawani
anin huat na chu Ukraine a puak dar meka he in do na hi engtin nge atop don ala hriat lo international community athunei na chil na konga khovel a thlak dang lam hlok thei bokani